Kalvari ennawm tih a niang. Luka bung 23 chang 47 atangin lo chhiar chhunzawm leh ila. Tin, sipai zahotu chuan thil awmzia chu a hmuhin, He mi hi mah thei lovin mi fel tak a ni khawp mai tiin Pathian a fak ta a. Tin, chu ennawm chu thlir tura mipui rawn inkhawm zawng zawng te chuan thil awmzia te chu an hmuhin an awm te chum chumin an haw leh ta a. Tin, a hmelhriat te zawng zawng leh umm tih thleng kha ni se la, ennawm chu thlir tura mipui rawn inkhawm zawng zawng te chuan tiin thu ah kan hmu a. I Kalvari ennawm tih hmangin kan zir ho dawn a. Hei Rom hun lai hi Rom ho hi Ennawm siam uar hnam an ni a, chu chu kan hriat hmasak a pawimawhin ka hria a. Chu an ennawm ti chhuahna pui ber chu Colosseum an ti a, in ropui lutuk an sa a. Edison 71 atanga I 72 atanga AD 80 khan General Taita leh Vespasian ten an sak a ni a. Colosseum an ti a, a hming pakhatah Amphitheatre tih a ni bawk a. A pui em em khawp mai a, Google-ah khan en ula a tla bal tawh a, a ropui em em mai a, a hun lai chuan khawvel thil mak pasarih zinga Chhiar tel a ni, Colosseum hi maw? Chu chu ennawm chhuahna in a ni a, an ennawm chhuah chu Rom ho mit ti tlaitu chu keinina maw inkhel kan en hmuhnawm kan tih te, i infiam te, film te ang mai mai hi a ni lo reng reng a, an thisenah hian an tui hal a. Mihring leh mihring, mihring leh ransa insuala thisen chhuah puat puat te hi an hmuhnawm tih zawng a ni. Gladiator i kan hria anga khan i thalai te chuan chu chu a awmzia chu chung i Colosseum chhungah chuan ennawm an chhuah, chung an ennawm tam tak chu Ram ramsa te leh mihring insual, mihring leh mihring insual, insuala ei zawng te sawina a ni a. Tin, gladiator tih chuan hei tunlaiah YouTube ah pawh kan en chuan bawng leh bawng an inziktir a, ar sual huai tih henglaiah pawh kan ching ve em aw Mizo te hian. Chutiang deuh chuan Sal an lei a, chu chu insual turin an chei bawl a, maw an training tir a, eitu tha an pe a, a hun an ti a, an insual a, thi thleng ten an insual a ni, maw an pa rep rep khawp mai. Spartacus film en chuan kan hria ang a, heng chanchin hi maw an rapthlak em em mai a ni. Umm. Chu chu rawng hun laia an ennawm tih pakhat chu a ni. Tin, a pakhat leh chu luruh hmuna mi an khen beh hi a ni tlat mai a ni. Kha hetah hian kan chhiar a, chu ennawm thlir tura mipui pungkhawm te chu an tum ang an hmuh loh vangin an awm te an chum a, awm chum tih chu beidawng tihna a ni a, maw Bible-ah hian a hmang nasa a ni. Mi an khen beh reng reng te hi a tlangpuiin misual i sorkharin misual an tih te an ni a maw? Mahse chuti chung chuan engatinge Kalvaria tlanga mi an khen beh te hi ennawm thlira an thlir kan tih chuan an thil beisei chu maw? An khen ve te thinrim ang ri te kha hmuhnawm an ti a, hriat nuam an ti a maw? Mi an chhia an lawh duai duai te kha an lo nui vel a, chu chu Rom ho kal phung a ni. Tichuan, Lal Isua an khen ve tum pawh hian chu ennawm thlir tura mipui rawn pung khawm te tiin Lukan a sawi a. Lal Isua pawh kha. I chutiang chuan an beisei a maw? Engtin tak a rawn ar ang maw? Eng ang an chhia nge a rawn phuh chhuah ang tih kha an lo chang a ni maw? Nuihsawh an lo tum a. A ni a lo leh chutiang chu a thleng ta reng em? Thleng a na. Tun hunah hian kan headquarter hruaituten Kumin Good Friday thupuiah Ka pa an ni hi ngaidam rawh tih kha an rawn thlang a. Chutiang chiah chuan Lal Isua'n amah kheng bettute kha maw an chhia loh lovin ngaihdamna thu a chhak chhuak ta. Midang an chhia loh lovin malsawmna in maw malsawmna a rawn chhak chhuak ta. Chu chu Rom mipui ho khan An ti thei ta lo va maw? An lo beisei danah chuan Lal Isua am chhia leh i khatiang kha maw? A khengbetute am chhia a loh leh i khatiang ang a au ri vel ngaihthlak an tum lai khan malsawmna leh maw i khatiang ngaihdamna thu kha Lal Isua chuan a rawn chhak chhuah tawh zawk avangin Anni chu an beidawng a, an tum ang an hmuh loh leh an ngaihthlak loh avangin Rom ho, mipui ho kha an beidawng a ni. A ni lo leh chuti laiah chuan eng nge lo thleng ta zel kan tih chuan maw keini Lal Isua beisei a, Lal Isua tantute tan ennawm mah thar dang kha a lo piang ve leh ta thung a. Maw? Chu Lal Isua Krista a anchhia leh phuba lakna tawngkam a rawn chhak chhuah a an beisei laia malsawmna leh ngaihdamna a rawn chhak chhuahna chuan enge a nih? Kalvari tlang chu tlang mawi ber maw? Keini amah ringtute tan chuan tlang mawi ber a lo nih phah ta a. Tin, chutah chuan thil dang a lo puak chhuak ta a ni. E, Saddam-a lal lai daih tawh khan Iraq ho hian Jerusalem Liberation an puang a, Jerusalem an pual a, chhanchhuahna Jerusalem, Israel rama mi Maw, duh duh a an tlawh theihna turin an ti a. Tah chuan Israel tihchhiat an tum a, nuclear an buatsaih a, Osirat hmunah khutah lei hnuaiah cement thuah eng emaw zat hnuaiah an dah a. Mahse Israel ho in a han bei tak tak mai chu maw. I cement concrete pakhat tah bomb puak a, a chhia a, a thlangah a zut thla leh a, puak leh a, a dangah khatiang khan a puak chhawng thla zel a, Osiraka an nuclear ralthuam chu a chhe ta vek mai ni. Tuna Iran leh Israel indona, Israel inhliam leh inchhia awmna chhan chu an missile ah maw bomb puak chhawng thei an tum lo dana an rawn dah avangin kha khan a ti chhe ta a ni. He Kalvari ennawm kan tih hian ennawm mak thar dang a rawn pian chhuah tir ta a ni. Chu chu mak em em mai chu Pathian fakna hmunah chu Cross anchhia an beiseina hmunah Pathian fak leh chawimna mawina hmunah a lo chang ta. Chu chu a mak em em mai a. Rom hovin mi rorum mi tawrh Kheng bettu in zar sak an dah sipai za hotu a ti kher a maw? An ziak ah khan sipai za hotu a nia a ro rum khawp ang maw? A fai fual bawk ang, a khum parh phai bawk ang. A hna chu maw commander a nia khen ve na khan umm khial a e Isua kha a kut ding lamah kheng rawh. Liani, a a lian a, a kut vei lamah nang kheng rawh, a ke ah kheng rawh khatia thu petu kha a ni a. Tun a minute ngat chinah cross in tung tung ang khatiang zawng zawng lutuk kha a ni. Vawi khat mai a tih na nih hmel loh leh nghal a ti rawh. Mahse chu pa chu maw, chu pa thinlung chu Lal Isua awm dan a hmuh leh Khawvel a lo thim ta lir te a lo nghing a, chu chuan chu pa thinlung chu a rawn sawi nghing danglam ta thut mai a. Chu Kalvari en ngam bakah chuan Pathian hnathawh ropui tuk maw mak rapthlak chuan a thinlung a rawn ti pui ral ta. Pathian a fak a, a ti. He keinin Pathian fak kan tih nen hian eng ang chiahin nge a danglam ang aw? Eng pawh ni sila maw? A mi misual tia sawrkharin a a a thiam loh a chantir amah kha sawrkhar aiawh a ni, in charge a ni. A hma minute thum vela thiam loh changa a dah kha maw? A hmu Pathian ta a, fak tlak Pathian a nih zia a lo hre ta a. Chu chuan chawp leh chiling Pathian a fak a, he mi hi Pathian fapa, Pathian a ni ngei mai a rawn ti ta a ni. Engvang nge kan tih chuan a thil hmuh leh a thil hriat zawng zawng khan maw a thinlung, a rilru, a ngaihtuahna a rawn buah ta. A huaisen ti rawh u. Mah misual a ni tia a hma lawka thiam loh a chantir a, I khen thuai thuai ro, khen ve thuai thuai ro titu kha a lamah a rawn tang leh nghal ta a ni. Chu baka Kristian te tana thil mah lo piang thar leh chu a awm thei dawn em mi ti rawh u. Umm, chu lam chu kan duh tawk ang a. Mak em em mai chu bawk a na. Misual pahnih a rualin an khem bet a, pakhat chuan Lal Isua nihna kha an hre ve ve a ni. Midang tidam thei mahni pawh intidam thei a ni tih an hria maw? Pakhat khanin intidam la keini pawh min tidam ta che tia, mahse kha ringawt kha lo ni lova maw? Amah kha a inhmu tel lova. A pakhatah erawh chuan a hmu a, E Pathian pawh i zah tak e, keini chu hrim zia reng kan ni. Ani chu thil pawh a tisual lo. Tah chuan a rilru, a thinlung ngaihtuahna chu engtin nge? Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che ti. He Kalvari tlang Rom hovin a an chhia khupa lakna an beiseina khan lei leh van chawp leh chilin a rawn inzawm ta. Kha misual hrim tlak ka ni ti reng chung kha Pathian khawngaihna leh malsawmna chang ta thaw leh khatah vanah Lal Isua hnen a pakai thei ta nih chu a mak a ni tilo. Chu chuan thil thil tam tak a hring awm e maw? Nupa mu dun reng pawh hi nakin lawkah chuan kan kalna in ang lo vang. Kha mite thian dun kha maw? Nitin zan din inkawp a, thil tisual, an thil tihsual pawh in ang reng a ni ngei ang. Pakhat ah ah Lal Isua hnena kai phei kha chu maw? A rei lo lutuk a maw? A awm lo zawk a ni ti rawh u. A tu hnenah mah a zual ngaihdamna pawh a sawi hman lo va, min lo ngaidam rawh u, in thil ka tisual a ti pawh ti hman lo reng reng. Mahse, mahni a inhmuah a, misual a ni a, chhandam ngai a ni tih a inhria a, a bula mi kha chhandam theitu a ni tih pawh a hriat avang kha a nei a nihna ang zawng zawngin a thu lut ta. Maw? Chu chuan Paradis kha a chang nghal a nih chu. A ban tlang bik ti rawh u. Lehlamah chuanin nikhat te pawh hna tlang si lo, maw thil pek pawh pe si lo kha chawp leh chilin Pathian hnen a thleng. Engvang nge kan tih chuan amah a inhmu a, engmah ni lo hrim tlak mai a ni tih a inhria a. Tidam theitu Lal Isua Kraws a awm lai ngei a pawh kha A hmuh avangin keini Kristian te tan chuan e, he Kalvari ennawm, ennawm mak thar tih loh theih a ni lo reng reng a ni tih hi zanah hian kan hriat pawn a pawimawh em em mai a ni. Chu Kalvari luruh hmun miten an rap em em mai. Mi tam tak phum sen an ni si lo a, Kraws-ah an awm a, a an taksa te, a an tisa, sava leh thil in a ei zawh a, an lu ruh kha rawn tla tawp a, a tla rui a, thlan mual zau tak thlan pakhat mah awm si lo kha a ni a, a hran pahin tuman kal ngam hei nen. Mahse chu chu Lal Isua a chinah chuan tlang nawi ber a lo ni ta a ni. Kawle, chu hmun chu. Tunah hian kan Lal Isua Krista engmah ti thei lova sawrkhar, ram sawrkharin a dah a chu. Keini tan chuan maw kan damna famkim Krista thawhlehna kan tawngpuina tur hmun a lo nih avang hian. Keini Kristan, Kristiante tan chuan kan engkima kan engkim, kan ennawm, kan rilru, kan thinlung, kan ngaihtuahna, kan mit leh bengina Lalpa ah kan auhna hmun leh a hnen kan panna tur chu Kraws a Lal Isua Krista a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh em em a ni. A nih loh leh chu chu a ni tunah hian va kalin a a thlawhna chak berin va kal ta ila kan hmu ang em? Aw a hmu tawh lo vang. Engtin nge a nih loh leh chu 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 Kalvari ennawm chu kan tawmpui theih dan tur Hamlet-a thawnthu-ah khan Polonia chungchang te kan hmu a, Opheli nen an inbiak laiin a lo ngaithla a, maw? Hamlet-in a thin a tuar ta lo va, puanzar phena mi chu a va vit hlum ta. An zawh chuan, Khawnge i dah, khawnge a awm? an ti a. In mit ni lovin in hnarin in la hmu ang a ti kher a ni kha maw? In mit ni lovin in hnarin in la hmu ang a tia chu chu a rim in hriat hunah in la hmu chhuak chauh ang a tia a thu thu daih a ni. Chutiang deuh bawk chuan he Kalvari tlang a ringtute tana ennawm mak thar ennawm tinreng lo chhuahna hi Keimahni mihring mit hi chuan kan hmu thei dawn lo ang. Amaherawhchu, Hamlet a thuam deuhin kan thinlung, kan rilru kan ngaihtuahna maw? Chu chu Kalvari tlangah Lal Isua Krista a awm lai ang khan va mitthla ta la. Engkim Lal Isua an khen ve lai thil thleng ang khan han suang tuah khawm la maw? Lal Isua Krista i tana kan tana a inpekna thukzia leh rilzia leh khawvel miten a lehkhalh chian zia kha maw? Chuvang chuan chung zawng zawng kan hmuh hun chuan keini chuan tun hunah hian Lalpa fak leh a rawnbawl tura inpek thar zel mai hi maw? Lalpa hminga Lalpa tana thawh zel mai hi kan tih tur a ni, kan i tih tur a ni tih kha i chiang thar awn awn mai ang. Lalpan kan za tan man min sawmsak rawh se. Le. An la thlan kha kan sa ang a, chumi zawh kan tawngtai rual ang a, heng pawh kan ṭin tawh dawn nia, za 46 la. A hmangaihna fakin i zai ang, hmangaihna dai thei ngai lo ka chu tih kha le.